mangai na hi ṭhen khatan hlimna le beiseina ani lain ṭhen khatan e ro beidon na le lungai na a achang le ṭhin Gautam le afanu chuan nu ber ngakin Gautam hi Bangalore lama na vangin azin chuak dona nupui chu traffic jam atangin Gautam le afanu chuan an ngaka nu ber chuan a pasal chu kholin traffic a jam ba ka ro asurna salutuka karon tlai dawang tia hrilin a pasal hena chuan thupa a choi ngal zungzunga nu pakop choi hlim tak ni in an nu vandana hian a pasal le afanu chu mangai hle in an tan theih top a chhuat thin bok arania ile apasal prakasa pon rel chol hun chu pan ve mekin arania hi Gautam bial nu hlui ania Bangalore lam chu pan ve donin traffic jam chuan adang ve a an car chu an hnunga mi chuan ron su in prakasa chu athin rim ngala motor atang chuan chuakin an car ron su tu pa nen chuan anin hava in ban boy ngalin anin sual trepa ni masela vai ho hi chu in sual ngal thin lovin o chang vek khopin anin hau thei thina arani ai chuan apasal chu rong khapin tlom jok tur chuan aron hrila an pa chuan meichi aron in rol ve su tia hawin nupui chu midang mu lain an benga arani ai chu thinrimin pasal sualu tuk kalo nei che hi apoi khop mei tia hrilin ti taw chungin station lam chu apana apasal pon thleng tum chuang lovin nupui te kut thak chu aching ve khop mai ole video hi like in min lo share sak lela channel hi khongai ni lo subscribe ve donia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shramang u vandana i chuan station ron thlengin apasal hena chuan thupa an choya na lama kan boilu tuka karon ma theilo tia hrilin apasal zin tur chuan an fanu school bang alampa a nu ber chuan lo hole vat ro tia hrilin apasal zin tur chu an phur puilu tuk lova Gautam chuan kalo hole vat dona lom tia changin nu ber chuan tluang dovin ikal donia tia thain Gautam chu an thaliama Gautam chuan Bangalore lampanin amut achuak viau maya a thiampa an tho pui arun nen an nia wang chuan nupui le afanu po ngai lutuk lovin rel chu adinga Gautam chuan eitur kamram engemaw lein a beiseilo meichia a muta a bial nu hlui a hmangai em arani ei chu mu in thmuang mai hian ameng phoka Gautam chuan Bangalore zin vedon em ni tia zotin eitur chu a bial nu hlui du ber chi sikhar an leya rel chu chuakin a chuang le ngala arani ei nen chuan kum engemaw zat nuwa in kom le in alaka a feeling chu ala bolova an zin na tur le an thil ti tur te chu in thrilin number anin pethar le a arani ei chuan nupui fanawi nei to em tia zotin Gautam chuan anei thu in a changa arani ei po chuan pasal pomlaya nei thu chu hrilve in rela hnathok chuan in thutna lama om to ruti in Gautam le arani ei chu an khaka am pani hian lo in ngai zong hrep to in hmangai em in anin nei theilo ani atu kaniya Gautam le athiampa arun chuan an tumram thlengin Gautam le arani ei chu anin mule a arun chuan Gautam chu rompo in kan thlenna tur lampan nga lang o meichia hi hria zong em ni ti in an zota Gautam chuan chang lovin taxi chu an pana an thlen in turam pan lain arun chuan meichia kha tu nge ti in an zot non le a Gautam chuan ka bial nu hlui ka meiche hmangai masak ber ani khati in an hrila arun chuan iwa nei hle mai bial nu hlui te hmuna chan si nei chu tia hrilin Gautam hian arani ei hi ala theih ngil thei big lova an thlen in chu thlengin arun chuan in siam vatla factory lama kan kal nga langa ania kan hna da poimo masang o tia hrilin factory lama kal nga lan tumbok
Gautam nupui chuan a fanu school culture thain an fanu chuan apa ngai viau maya apa hian enge min ron honang ti in anu chu an zota nu ber chuan teddy bear alo hon se karing tia changin pa berlo ho hun chu an ngak lela Gautam pon azin chan na chu thokin abuai ngal viau maya anupui fanau po behman lovin arania i chu angai thar viau maya number anin peka wang chuan text ngalin arania i po azin chan school lama chuan akal ve ngala chenai lam chanchin chu no pangma soitumin Gautam text sadonga Gautam chuan zanri eidun tura somin arania i chuan a reply lova tun ma a loin mangai toni in pomlai an nei ve to sia an pani in kar hi yang fela hla mangai na diklo ani bermai prakasuan an pu mu in sol an dela an kar sia mangai thu le ama po in entira ngai thu shrilin pu ber chuan lam isiam renga in kar a chiat lo le nangma idam lowa lekha a fin fiana engma in ngai lowa wangin ina atrangin ka banang che ti in prakasu abana prakas thin chu rim hle in anupui chu kholin an bia a ka lekha poimo kha khonge a kadam lo na lekha le kar sim na tur lekha kha miron thon ro ti in an rilla arani ei chuan a boi thuwa changin prakas pongvin a chu a thin rim ngala anupui chu shok le shepin arani ei chuan khol ati top ngala a pasalina vin shepa wang chuan thin rimin a bial pahlui alo mangai thin Gautam chu reply in zanri eidun chu adu thu anthona Gautam le arani ei hian lung an tileng le don ani bermai zana niya Gautam le arani ei chuan zanri eidunin an nupui pasal ve te chu an thlima an free ema wang chuan mangai na lampang upat lama an boipui thale a an kopui ta thlak chu in buin an college kalai te an soi chuaka anin pangai thin zia te soile in an lung aleng dun viau maya zanria chu ein an ni na ang tak khan an langa tun ma anin kom dan chia in kom le in an nui dun boka in mangai chunga in thren om zia chu hrethar le in arania i chu Gautam chuan atha a otowa ho in Gautam chuan a thlir liama kanei tak lo ka mangai tia ngai tu in anupui le fanu reng a hrechang to lo ani Gautam chu ho in a thiam pa arun chuan bian hluite awangin iwa bore veti in an fiama Gautam chuan engma a thleng lo ani tia changin arun chuan inupui te po I theih ngil ngala lawm tia hrilin Gautam chuan arania I dp chu an ena anin ngai zon lai ngai tuat chuakin dp in angan nei lai te kha a hre chuaka anupui chu kholin an fanu amut to awang chuan anin berei theilova Gautam chuan ka hna ka zo huna karon hril don chen ye tia thla in anupui na ril ru alua to lo ani bermai Gautam le arun chu na thok turin an chuak le a Gautam chuan arania I chu khola bia in mu adu thu an rila arania I chuan skula minron huro tia changin school omna chu an rila Gautam chuan va mu in an pani chuan anin koma tuipui kama te leng dunin arania I chuan tinge pasal nei ka hun to lai kha min thlen dai ti in an zota Gautam chuan kanu le pa wangania tia changin arania I po chuan a hrathiama arania I chuan ka pasal hian kut min thlak thina kangai theili tuk che sin tia hrilin Gautam chuan chu tiang mi pa chu then mai ta che ti in a changa arania I chuan then tumin tlan thin ma ila kanu le pa in min da kir zela karin then theilo ani bermei tia changin Gautam chuan a khongai viau maya han nei don se kopui anei to awang chuan ti theih vak anei big lo ani Gautam ate chuan an hna thok ve zelin an manager chuan hadang ako mu zela an boitak awang chuan arania I mu na khun tha anei lo ti in hria in a khol vata na thila an boi thu hrilin in mu a man lo thu chu an hrila Gautam chuan mambai lama man mo taka ka zin thut angai tia hrilin arania I po chuan alo hrethiama anin ngai zon lai ang mai khan in kher thar le in Gautam chu azin
chuaka na trulang ang chu thok zo ngalin zana chuan nupui ni lovin bial nu hlui chu an video call a Gautam chuan naktu ka Bangalore ka rompan le ang tia hrilin arania ipon betha thei khop mai Gautam chuan Bangalore pan le in amuhila mumanga chuan arania chu mu in Bangalore chu athleng to a arania chuan lo muakin an kai thova Gautam chu angai thu hrilin an pani chuan in lam an pana Gautam chuan atuk mai chu arania birthday ani ti hria in an chena mun hrilin leng tur chuan an soma arania ipona len tur thuwa changin Gautam atlei ro thale ani bermai atu kaniya Gautam le atriampa chuan arania birthday thong thutna tur thilvel chu buai puin an buai dun viau maya Gautam pon nupui le fanu chu theih to in arania chi chu angai tu to a arania chuan an in ron panin Gautam chuan lo thong thutin pian cham alo lom saka arania po lom ve hle in tleiro thale ang hian a oma arun chuan ka pu tur chu ka puak theilovin an plenero adik fam kim big lova arania chuan Gautam chu lom thu hrilin Gautam chuan engma ani hleinem hlimla ka du beralom ti in an changa arun chuan khol dongin an pute chuan an ron kova arun chuan happy birthday advance ti in Gautam te chu akal san nga la arania ile Gautam chi chu om to in anin meldan azan lai tana an kopui nei theihilin aring kisa kal thui zel an tumlai chuan arania phone chu ron ri in a pasal prakash chuan aron khola arania chu in ngai tu har ngalin a ho ngal daya Gautam pon athil ti chu adik lo ti hria in nupui nei chunga bial nu hlui te lo ki chu a in thiam thei big lova ni ma sela a bial nu hlui chuan a ril ru alu atlata wangin a in sum thei lo ani bermai arania yom chu nuam theilovin a pasal angai tu a pasal chu sual viau ma se in threnma mi padang kop chu dik thei hian a hrebik lova chuti aril ru buai taka lai chuan Gautam chuan ron texin aki sawang khan ngai dam adil renga arania ero chuan reply du lovin an dan chu adik loti a hria a Gautam chu a mangai ve thawa wangin an bol pholo nan a in sum tranga Gautam pona na chu thok ve zelin an zo to dona wangin chenai lama an kir le to dona a top nan ti in arania chu an teksa an ho tur thu hrilin station lama mu adu thu chu an hrila arania chu an reply chuang lovin Gautam chuan lo nga atum bok atu kaniya Gautam chuan arania chu lo ngakin arun chuan a local don lawani kha ron chuang mai roti in an kova Gautam chuan lo ngak zelin a ngak chuaka chenai lama an chena munte hrilin in mangai viau ma ila kantan len dun arem ve si lova chuwang chuan thatakin ngai chung zelin in thla mayang o mal somna lo dong ang cheti in thatakin in thlana thu chu an hrila arania ipon thataka thlain Gautam nen chuan in mangai viau ma se len dun arem lo ti chu a hrethiam ve a Gautam chu thataka thla ve in pianon le hun an ngak ani bermai arun chuan ingai don hle mai exuti in Gautam chu an hrilla Gautam chuan thatakin kamang tha to alom baka uire em kan ni hleinem tuna chuan kanupui le fanu chi akangai tu to ang tia changin a chan lo arania chu ngai sak zui atum big lova engang po in mangai ma se khwanu rel dan chu pom thiamin an in a thlen ma in aril ru asiam fel to bok Gautam chuan anin thlengin nupui le fanu chuan an lo ngai viau maya a fanu chuan enge min hon tia zotin Gautam chuan te ti biara hon thu hrilin an pe a nupui po sari moi tak khonin nupui le fanu tan thei top chu atuma a lo ler ve zawa wang chuan in thiam lo na nein Gautam chu in siam that atum ngala a na mai baka khosak rel te thlenga ti in nupui te rong bol sa ringot e thin khan a lera wangin e rong a bola an nu chuan makti hle in a pasal felta ka
khawang chuan a lawm viau maya an fanu po chu a hma aina sa in Gautam chuan angai saka nu ber po hlim hle in a pasal chuan in chungche zong zong ati awang chuan lawm hle in kan pa hian fasiam adu le to anianga tia ngai to in a pasal fel taka wang chuan fanei achak zek zek ani ber mai Vandana i chuan a pasalei rong bol chu thlirengin a hlim viau maya Gautam chuan a hma aina sa in ka hmanga yang chetia hrilin nu ber chuan an poma meichhia te hi chu an lawmna a ho tham thin khop mai arania ipo chu hove to in a pasal chu alo chenok viau maya na nei lo a pasal chuan lo hau shapin arania i chuan a chang boi peilova pa ber chuan dorba lo nei trovin arania i ko chu arit viau maya pa ber chu leng chuk ngalin arania i chuan a pasal chu a hne ve to khop mai arania i chuan hna thok vele in an boss in a pasala banti chu a hreve a pasal te boss chu kholin prakas chu hna pele ram turin an dila an boss chuan ole tia lo changin arania i wangin prakas an hna anei le ta ani arania i pasal chu ran ho in karil tram enge eitur omti in an nu chu an zota arania i chuan eitur engma lo siam lovin prakas chu a thin rima an nu chu hau hrapin ti luina hmanga eirong bol tir atum bok Gautam pon anu pui le fanu chi angai to in a thil lo ti sual ve zuk chu siam that atuma anu pui te ler sam poi zia chu hrachuakin anung chang a thato khop mai Prakas te nupa chu party na kalin an pu chuan prakas chu na alo pele a prakas po lom ve hle in anu pui le an pu chu anin koma arania i chu a fel ema wangin prakas a boss chuan in pa hi ka ban hlenanga nangma iron thok jok don ye tia hrilin prakas chu alung oi lo viau maya anu pui laka chuan thin rimin an ho nu chuan a ang shapa anu pui chu kuthlakin pa dovin a leng chuak ta ani prakas chu atuka ho in anu pui chu a hmuto lova an nu chu atlanti hrathiamin ko le ngei atum bok Gautam chuan a hna zom le to in ama hmutur an omthu an tirka chuan aron hrila arania i chuan ron hmu in Gautam nen chuan anin hmuwa in chungzola chuan in komin arania i chuan a pasal kuthlak na hnu hma chu an entira Gautam hna chuan ka pasal ka then hlen dona nangma chi hi in ngana ka nei to chena turpo ka nei lo inupui thenin min nei mei ro ti in Gautam chu akuata ani part-2 hi part-1 ain a hmu nama naktuk zana in lo chang le theu don nia